ole ham sa in thlir tu te chebe ka buk le vek chuwa tutuma chuan Mukesh Ambani te mania anan Ambani te in nei na an thom no hak a tau u chuak lu tuk tak mai te kha karon soidet tiat dora nia chuan tura kan mu hi a Mukesh Ambani le anu pui dita Mukesh Ambani ania ni hianin he turan kor hak hi arang khachak fir manga siamani chuan aman za tak kha choron soilang lem lawa amaro chu gol hlang ania an kor hak hi chuwang chuanin amana zong kha chuanin a pui rem rem hle don te kha thil chiang sa ani chuan tura kan mu hi dita Mukesh Ambani dita Ambani thi or khania hei anal hle ni hei hi a tau riep riep khop maya crore zanga lai ania chu chu a pui rem rem hle maya han chhut ve chin mala crore zanga man thi kha alo or ringa ni chuanin he thi hi Mukesh Ambani khanin a jamnagar muna inti hlimna an nei dum truma a present ania pek ania crore zanga man lai ania han en re po hian anal ti lo thei ani lawane chunita Ambani hi a Mukesh Ambani nu pui ani war ngot po hianin thil tam taka chona ho sak pha zual hle maya nijina kan soyang khan an kor rangkachak fir gol hlang khami manga siam an hak rengot thei kha chun mi tam takiran ngei ven zual hle maya an ho sak dan turte khating ang chi a poisa an nga dorani an ti nga sup sup bokani khovel mi ho sa tam tak nu puya hianin tiang thlero kan tiang chi te man to tak takin bel an ni vek lem chong lawa amara chu dita Ambani hian tuna a thi or zet he thi kan ti mai a then chon ngong or te pon ti a hi a cross zanga man lai khania han en reng reng po hianin a turu hle ani amara chu a tau vi weti lo chuanin khovela thi man tau ber ber chu million som nga panga chuang te ala ni dai ani he tuna kan bu po hi nia a million som ruk khatiang chuang man de ka khovela thi man tau ngong or man tau kan tiang chi chu ala ni dai mai re chuan ni ta Ambani ina tuna thi or chu sei tuang khan cross zanga ania ami tam takin anei event chak hle ne chu tuna mi hi ni ta Ambani kor asari ani a hi aza asomruk 60% vel hi tuna asari ai thuama tanga 60% a hi silver ania chuan 1.5% gold an mangtel bokani tuna asari ha ka hian chu tiang khop chu ne he han en re re ila anal le maya ha tau lo thei lo ti a chiang hle ni chu soyang khan chu 60% kha silver atela chuan 1.5% kha gold atela ne tuna asari in bela hian tiang khop chu in cheina chungchanga po hian an lo tlana hle maya chuan nita Ambani ina tuna an mau thar an fanu thar radhika marchani laka akor pek te po kha karon soile anga asari presente khatiang po kha aturu hle maya Mizoram sarkar ina sum an nei tam lai ber tila khati ang nen po khanin ai thau vio lem lawane chuan tuna kan mu hin china mi khania hei anal hle maya pure gold chuan ni lem lawa gold hlang chuan ni lawa amaro chu aman hi a tau vio don ti chu chiang hle ani asan chu silver ringot po hi silver thami te gold hlang a fir kan tiang chi phei chu amina zongin an nei thei mi lawani ya chuan nita Ambani te Mukesh Ambani te ding anan Ambani te kha chuan an du hun huna an ha chuak vel mai mai ani chuan ni chena kan sei tawang khan tun tuma an thom no in bela hi a tlang pui ani ya tiang an thior kan ti te chuan khovela chuan ala sang view lem lawani khovel level wall level atang han te chuan tuna mi hi a sari present chu nia hemi alai mi hi Mukesh Ambani ni pui nita Ambani khania chuan a ding lam panga mi hi tuna an fanu thar radhika marsen khani chuan radhika ina asari tuna in thuama hi hei anu nita Ambani ina present na pek khania cheng nuai ruk man lai ni bokani han enila han en reng reng po hianin atlede surmaya a om hlia hlia ane chuan chu cheng nuai ruk man ani adikhan asari kha nuai som te cross zanga kan tiang chi te an thom no le an silfen tlere wa khan nuai som te cross khat cross ni ti mai mai kha chu an ta chon eng mani lawani chu wang chuan hei tuna kan hmolai pawni china 3 ngong or khania cross zanga ni ya an silfen in bel ten tlero in bel arengon po hian an sang filor hle ani chuan tun din mona Mukesh Ambani Asia khomol puya hausa ber ani meka ni khovela hausa zuala khan a top 10 a polang phave hial khani chu tiang khop ani wang chuan an tlero in bel te po a theu neu view lawani ya nita Ambani le Mukesh Ambani te nechina an korin bel phai kha chu
arang kachak fir hlang khani a khatiang khop khanin atlen alani hei tuna mi hi ani a hi arang kachak fir ani a amanza takha chu a soi sen pawh ni lo ani han chhut ve chin mala rang kachak golf hlang a khatianga an han siam khani a ting an han ha thei rengot pawh hi a ro pui hrim hrim to ani a aman tau dan tur kha chu han hisab ve chin la han hisab vel pawh a hari ti viau mai the ni an chan chu gold te khating rang kachak le silver in pol khani lawa rang kachak fir hlang gold hlang ani wang khan aman pawh hi turu viau dor ani a me a in me pawh an in me viau ani eng pawh ni sela muke sambani te akar nei hlut zong te engang kar nge lo nei ti te a phei khok man tau zong te khang kha karon da le zel dor ani uluk tak khani lo en zel don ne chuanin hei tuna kan hmu lai hi hei zu kai noi wanga man an tam aron tia Aizawl police station aron lang le kula ne chuan Mizoram ah hian hei zu kan khape tin zu khap buna da te pawh mana khanin aron soi ringun hle ani a chuan hei tun din hmuna pawh zu chu khapani an ti renga ni amaro chu zu kai noi wanga man an tam aron ti re thei chawng si lawa chumi chung changa chuan enge news harber zu wang hian mi angza nge man an ni ti te kan en zuyenga amak hle ni chuan kan thlir zui nga lang khapna state ni ma ila zu wanga man an tam thin hle ni tun hnaya zu wanga man an tam ber ni som pali thasari sani somni pali pathian ni khan mi pakua man an ni Mizoram police station sang sanga ni ko thasari sani somni pali khan kholaya buaina siam wangin mi pahni le rui chunga lir thei khal wanga man mi pakhatan om ni som thasari sani somni palia rui chunga lir thei khal wangi mi pakhatan mana ni som pakhat thasari sani somni pali a zurui buaina siam mi panga man an ni aron ti nia engpo ni se helai kan muang hian khapna state a zu khap burna dan lekko inti state zinga chuan zu wanga buai ber kan ni chu wangin sarkar hianin khau takin malaro se ti khan Facebook ate pawh khan aron soina sa hle ni chu chu awm hlia hlia bawk ani ni som pahni thasari sani somni pali a pawh rui chunga lir thei khal wangin mi pahni an mana ni som pali thasari sani somni pali a zurui wanga insual buai mi pakua man ni in ni som panga thasari sani somni pali a khan kholai zurui wangin mi pahni le ni som baruk thasari sani somni pali a kholaya zurui wangin mi pathum man an ni aron ti vek ania aturu hle mai hei zu wanga khatiang zurui buai wanga buaina siam kan tiang chi Aizawl khawpui chhunga pawh ania mun hrang hranga district hrang hranga pawh a re thei lo ania ani taka chuan Singapore kan tinga chi te tiang Korea rama te pawh ania zu a zalena ma che buaina siam ang chi hi chu a hremna dana kha a khau viau ani chu tiang chuan Mizoram ah pawh hian an lekko chhotan don te pon alanga le lama chuan alawm hle to ni